Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Tun tumah chuan Mizorama indona thleng mek chungchang leh khawvel hmun dang chanchin thar langsar zual te kan ngaithlo leh dawn a ni. Mizorama kuhva chinga eizawnna chu eizawnna tha tak a ni chho va, kuhva chingtu ten a hlawkna an tel chho ve tan mek a. Hetih lai hian khawchhak lam atanga dan kala kuhva lo lut chuan Mizoram chhunga kuhva thar chhuah a rawn ti buai a, dan chhunga awm mek. Mizoram kuhva leh dan kala lo lut kuhva ro chu tunah hian Mizoram chhungah an indo mek a. Thil mak tak chu kuhva ro lo lut hi dan kalh a ni a, drug anga khawilai bag mawng emaw, sahbawn bawm ruak emaw a thuhruk ṭit ṭet theih a ni ve lo va, truck lian pui puia phurh luk luk ngai a ni. Chuti chung chuan Mizoram sorkar hian a lo dang zo lo va, a man a man rem thei lo va, a ram leilung fate eizawnna a rawn bawh bet a. Kum tam tak chhung he dan kalh kuhva hian dan chhunga awm mek kuhva te hi a bawh bet thei tlat mai a, hei hi a ni thil mak chu. Dan kala ram dang atanga kuhva a lo luh theih chhan hi a ram leilung fate zingah lo thurualpui an awm vang pawh lo ni ta se. Dan kala lo lut a ni a, man theih a ni tih tlang hriat a ni a, a sorkar ber pawhin chu chu a puang zar cham chi a, mahse tun thleng hian kuhva chingtuten duty-a lo ven ngai khawpin state chhung kawngpui dung hi an la zawh tluk tluk thei a, hei hi han ngaih han ngaihtuah chian hian a mak tulh tulh mai a ni. Sorkar kal tawh ten hei hi an chingfel thei lo va, Sorkar tharah beiseina sang tak a awm a, sorkar thar pawhin thlaruk zen zawn chu kuhva buaipuina hun a nei tawh. Thua sawi leh a taka tih hi chu a lo inthlau deuh ni ngei tur a ni. A kuhva ro nuai bo aiin zalen taka mahni ram chhunga chin leh thar chhuah mek kuhva te chuan Certifying Officer te an paltlang a ngai ta hlauh zawk emaw ni? A ram leilung fate zalenna rawn ti bawrh bang thei khawpa kuhva ro kan la dah thei hi thil mak tak a ni. A nihna takah chuan min rawn run mektu kuhva ro hian che thei lovin min siam ta hauh zawk tihna a ni. Tunhma zawng zawnga zalen engthawl leh awlsam taka Mizoram thar chhuah kuhva te state pawna hralh zung zung theih ni thin kha kuhva ro avanga certifying a lo ngai ta hial hi kuhva ro lakah hian kan tlawm ta mai tihna em ni? Engatinge kuhva ro hi ti tawp lova keimahni harsatna kan insiam belh tak mai? A chin hriat theih loh leh hmuh theih loh pawh ni lo. Kuhva ro hi engatinge sorkar meuh pawhin state chhunga a la vir kual tir reng theih le? Tunlai thil awmzia hi thisen rim a nam tlat. Tunhnaiah Champhai District lirthei inzawmkhawm pawl ten lirthei hmanga a neizawnna kawngah sorkara chhia an pek thin thu te, chutih rualin sorkar rawih pawh ni hauh lo ten an lirthei te halsak a, driver vau leh kutthlak bakah pawisa chawitir an nih thin avanga an lungawi loh thu ah te thuchhuah an siam a. Dan lova National Highway 54 a motor vei vak te, duh duha lo check thin te chetna enfiah thuai tur leh pawikhawitute chunga action lak an phut a ni. Motor inhalsak chungchangah phei chuan tun hnuah a thleng leh a nih chuan a halsaktute chungah engpawh thleng se an cho chhuah React CDLIP chuan an ngaihdawn thu an tarlang tel nghe nghe a ni. Mizote hi thukhuh thiam tak kan ni a, khawtlangin eng eng emaw khapna thuchhuah han siam chang pawh hian a tilui te chungah eng pawh thleng se an sawisel thei lo vang maw kan phur lo vang kan han ti kan han tih ṭal tawh chuan a tilui te chungah chuan India dan lam ngaihtuah lovin hremna lek tur a ni tih a chiang a, kan khaw danin lui dungah chinfel nghal a ni ang tih te phei hi chuan thisen rim a nam rum rum mai a ni. Champhai District lirthei inzawmkhawm pawl CPDLIP ten an cho chhuah an cho chhuah kan ngai ang an tih pawh hian court ah kan zual ko ang tih lam a hawi lo mai thei a ni. Kuhva ro hmanga sumdawnna hi sorkar hmasa lam hun engemaw chen atang tawh a inṭanin Covid 19 rualin a rawn vung ta deuh hluai kha a ni a. Inthlan dawn khan opposition te kha Kuhva ro hmanga sumdawnna chungchangah hian a nau ring hle mai a, kuhva chingtute pawh an thla a muangin Police kut phuar tih thu te pawh kan hriat nghe nghe kha. Inthlan zawh sawrkar thar neih hlimah kan Home Minister ngei pawh an che deuh rap rap na a, mahse Police check gate duh tawk lova kuhva chingtute hmalakna kan hmu leh ta thuai tho mai. Kuhva ro tawlh hi dan lova sumdawnna a ni tih kan chiang a, kuhva ro mai mai heti taka a hlawk chhan erawh mi nawlpui chuan kan hre phak lo tawp thung a ni. Thenkhat sawi dan chuan kuhva bag karah damdawi phum ruk a ni te an ti a, mahse an kuhva ro man bun khawmah chuti em em a tam. Kuhva ro sumdawnna buaipuitute zawng zawngin hetiang taka an hlawkpui tur hmuh a ni ngai bawk si lo. Ok, sumdawnna kan sawi lar viau a, a tawpna leh hralhna erawh kan hre leh chuang lo ang deuh te pawh a ni awm e. Kuhva ro sumdawnna kawngah hian a neitute tak hi eng ang chiahin nge an hlawk ang tih hre phak lo mai la. Motor neitu driver leh hlang kualtu zawng zawng te chuan a thlep aia tam an hlawh tir erawh kan hria a ni. Khatia khawtlang khawthlang lama kuhva hring chingtu ten anmahni thua an lo man ve ngawt a, a kuhva hal mai pawh duh tawk lova motor thleng thlenga an hal sak khan eng tak rawn nghawng chhuak ang maw tiin beng kan lo chhiru deuh a. Amaherawh chu kuhva a sumdawng te kha an dawh thei nge, an piang thar tha nge, an inthiam lo nge ni dawn ni? Vawiin thlengin tharuma an khinletna thawm kan la hre lo. Khaw thenkhat na taka zu an khap tlatna hmun angah chuan mak tak maiin hma latu firfiak deuh te chu ran vulh kawngah an van duai zeuh zeuh tih te pawh kan hriat hi. Dan lova Kuvaro sumdawnna Mizoram kal tlang mai tur kha thingtlang khaw thenkhat chuan an hlawkpui em em a, in leh lo tha tak tak dinin lirthei tha tak nen lei remrah nan an lo hmang ve a. NLUP, SEDP leh bana kaih an ngai lo, an kang zawt zawt mai a ni. Chutih rualin dan anga che kuhva hring chingtute chuan rim taka an thawh rah hralhna hriat loh phahin an lo tuar a, dan lo bawkin an lo che ve leh ta a. Dan lova chetna pahnih kan hmuhah hian khawi zawk nge thiam kan chantir tih chu kan tan lam lam a zir a ni mai awm e. Kan sawi tak ang khan khawthlang lama kuhva chingtu intelkhawm ten an thawhrim rah seng thei loh vanga lirthei check, pawisa chawitir, kuhva man sak, hal sak leh motor thlenga an hal ta mai hi beidawn thil tih te pawh a tih theih ang a, hei mai a la ni lo. Champhai District lirthei inzawmkhawm pawl thuchhuah kan hmuh angin cheng nuai khat inchawitir te, silai hmanga invau leh motor hal chak zel tum te phei hi chu thil na mai a ni lo. Chutih rualin dan lova kuhva ro buaipuitu ten an an hrawk reh pinsaktu Bilkhawthlir kuhva chingtu pawl te laka an thuchhuah pawh hi dan lo ni mah se thil tiawm tak chu a ni ve tho. Engpawh ni se Mizote rilrua sap tawng thu pakhat mikhual hauh lo engpawlah emaw kan zir thin. Hmeichhe pakhat ngaihthah vanga in pum kan theih thu Esper Neglected Burn The House, Leo Tolstoy thuziak kha a dik zia kan hre chiang theuh awm e. Chhungkua a ri ret ret siam that vat ngai te, kan inthenawm khawvenna kawnga thil eng emaw ngaihthah vanga nghawng tha lo zawk thleng thei te hi a huna kan chet chuan pawi lian tham a thlen hmain kan siam tha thei. Chutih rualin ngaihthah avanga chhung lama vung lian tual tual a tawpa puak darh leh siin min tihnat thin zia pawh kan hria ang. Kan pi leh pute khan ruk hmang duh lo teh mah se, nupui fanau ten meialh an en lai a, thenawmpa buh zema buh ru ngam lo chu patling lo an lo ti thin lawi a. Tuna Bilkhawthlir kuhva chingtute chet dan leh Champhai District lirthei inzawmkhawm pawl thuchhuah hi an ti awm tak ve ve a nih rual hian thil tha erawh a ni hauh thung si lo. Chuvangin thuneitute tan chuan anni pahnih inkar thu hi hriat loh der emaw, ngawihsan chi emaw a ni lo, thisen rim a nam tlat. Ar Lalfakawma Seling. Donald Trump an man dawn ta em ni? FBI te leh Department of Justice ten Donald Trump-a a tling nawn a nih chuan anmahni chu jail-ah a rawn khung hmiah hmiah mai ang tih an hlau. Deep State kan tih mai, US-a thuk taka inkhuar nghet tlat tawh, thunei tak tak ho awmkhawm, military, politics leh sorkar inrelbawlna hrang hrang an duh dana kalpui thin hote chu an zan mut a tui tawh lo hlawm hle a. Donald Trump-a zelah an khung bo a nih loh chuan anmahni ho chu nakin lawkah zelah an tang dawn nia inhriatna an nei. Hei hi a chhan chu anmahniin US justice system chu an duh dana kalpuiin hmanrua hmangin an tana hnawksak ber tur Donald Trump-a case phuahchawp tak tak hmanga zela khung an tum hmasak avangin Trump-a hian a tling nawn a nih chuan revenge-a a rawn lak ngei an rin vang a ni. Andrew McCabe, FBI chief ni thin tuna CNN analyst ni ta chuan CNN-ah a ngaihdan leh amah leh a thiante tithlabartu Wednesday khan a sawi chhuak a. Intelligence-a thawk te leh law enforcement-a thawk te chu tunah hian Trump-a a tling nawn leh hlauhin hun an hmang mek a ni, a ti a. Trump-a chuan a rawn mantir zela a rawn khung ang tih an hlau a ni. McCabe-a chuan thil awm dan kan en a, Trump-a thusawi te leh a mizia kan ngaihtuah chuan thil rawn thleng tur hi hriat thar a ni lo, a lang uar thei a ni, a ti a. Trump-a chuan amah tantute hnenah, In tan phuba latu ka ni ang, tiin a sawi cham chi tawh a. Trump-a zia chu kan hre chiang a, a thil sawi leh tih tum hi a hlauhawm tak zet a. Chuvangin ka thian ka thawhpui hlui te pawh vawi tam ka sawipui tawh a ni, a ti a ni. Chuvangin Obama hnuaia lo thawk tawh te leh ka sawi tak te hian an chhungkua pawhin an sawi ho thin a, Trump-a hi a rawn tling nawn a nih chuan enge kan chungah thleng dawn tih kan ngaihtuah a, USA hi chhuahsan mai a tha zawk angem tih thlengin an ngaihtuah hlawm a ni, a ti a ni. Awle, Trump-a hi an bei nasa lah tak a, kum 72 chhung criminal record nei miah lovin a nun a lo hmang chho tawh a. President a nih laiin thubuai leh dawt phuahchawp hmangin impeachment te hial hmangin paihthlak an tum nasa hle a. Mahse an thil tum a hlawhchham zel si a, tichuan an han reh vang vang a, tunah President rawn chuh leh a tum a. A dinhmun Joe Biden-a aiin a that zawk tak vekah chuan thubuai 91-in an bawm thawt mai a ni. Campaign na hun nei thei lo turin New York Democrats attorney leh judge te chuan case an siam sak a. Joe Biden-a campaign ah pawh pawisa tam tak lo donate tawh thin. A fanu ngei pawh Biden-a campaign a tel ve thin. Judge Merchan-a chuan Haas Monicas-a charge 34 ah thiam loh a chantir a. Case pakhat zel hi kum li tan theihna a ni a. Thiam loh chantir vek a nih avangin Trump-a hi kum 36 chhung zel tang thei a ni ta reng mai. June ni 11 ah hian a chung thu relna an nei dawn a, chu pawh chu Republican National Convention Republican inkhawmpui lian hma ni li ah a ni. Trump-a chu inkhawmpuia a kal theih loh nan emaw Republican candidate te an puan loh nan verther taka he mi pawh hi ruat niin a lang. Hetiang a nih takah chuan Trump-a pawh a lungawi lo hle a, mahse zel a atan a hlauh loh thu a sawi a. Trump-a lawyer pawhin a tul a nih chuan Trump-a chuan zel atangin President a chuh mai ang tiin a sawi a ni. Secret Service agent te leh zel thuneitute pawh Trump-a zela a tan thut theih avangin an inbe rawn tawh a. Trump-a chuan Joe Biden-a'n amah hneh theitu tur a khingpui lian ber dik lo taka justice system hmanga dah bo a tum hi khawvela US history-a thil thleng vawi khatna a ni a. Hetiang a nih chuan nakin zelah amah ngei tan pawh a pawi thei ang tiin a sawi. Trump-a thiam loh an chantir tih puan zar a nih veleh hian Trump-a larna leh duhna nasa takin a pung chho ta daih mai a. Hei hi Democrats rin loh lam daiha thil thleng a ni nghe nghe a. Democrats chuan Trump-a chu convicted felon-a puan a nih chuan mipuiin an kalsan an ring a. Mahse chutiang reng rengin thil a thleng lo. Convict a nih chiah atanga darkar ruk chhungin dollar million 30 chuang Trump-a donation an pe khawm hman a. Darkar 24 a ral meuh chuan dollar million 52.8 an pe khawm tawh a ni. Tin, an convict atanga tun thleng hian dollar million 400 an pe khawm tawh bawk. Trump-a hnena pawisa petute zinga 30% te hi politics lam ti vak lo, pawisa pawh thawh ngai lo. Tun hmaa la pe ngai miah lo te an ni nghe nghe. NPR poll thar berah chuan politics awn lam nei lo neutral zingah Trump-a'n hma a sawn chak hle a. Chutiang zingah Biden-a duhtu 42 an nih laiin Donald Trump-a chu 54 an tling tawh. Poll hrang hrang atanga lan danin kum 2016 leh kum 2020 inthlan hun lai ai khan tunah hian Donald Trump-a duhtu nasa takin an pung chho tawh a. Hengte avang hian Democrats leh an sangawi zawnpui FBI, DOJ te an awm a nuam thei tawh lo a ni. Donald Trump-a hian Fox News hnenah a tling nawn a nih chuan US military kalphung thar LGBTQ Wokeism ringawt an buaipui hi a duh loh thu a sawi a. Sipai chu hmelma hneh thei tura intuai hriam reng tur an nih thu sawiin LGBTQ lam an ngaihtuah tur a ni lo tiin US General pawh a tling leh a nih chuan a ban hmasak ber tur zinga mi a nih thu a sawi a ni. Russia-in USA chu a ram hmelma a puang ve ta. US-in a ralthuam te Ukraine-in Russia ram chhunga a hman a phalsak ve ta bawk. USA chuan Ukraine hnenah US atanga an ralthuam dawn te Russia ram chhung kah nan hman a phal tawh thu a sawi zet a. A hma zawng chuan Russia ram chhung ni lo, Ukraine ram chhunga Russia rawn runtute kah nan chaw a phal thin. Mahse US hian a thuchhuah hi thlak danglam leh nghal hretin Russia ram khawpui te kah nan hman a phal loh thu leh Ukraine leh Russia border velah border hnaih Russia ram chhungah chaw hman an remti tih an sawi tha leh a ni. Russia chuan Ukraine ram ralthuam petute chu Russia ram kah nan hman a nih chuan chung ralthuam petute chuan Russia an do ve anga ngaih a ni ang a, a sawhkhawk an tuar let ve ang tiin vauna a lo pe chhuak tawh a ni. Tin USA in ralthuam leh pawisa hmanga Ukraine a pui zel avang leh USA in Russia chu hmelma anga a ngaih tlat zel avangin Russia pawhin USA chu hmelma ah a chhiar ve tawh tih an sawi. Indopui pathumna hi kan hnaih tawlh tawlh mai niin i hre ve em? Ukraine te, Israel-ah te indona a chhuak mek a, khawvel hmun hrang hrang a ral muang lo hle a. Donald Trump-a'n indopui pathumna a awm loh nan hma ka la thei, a ti a. Ka tling a nih chuan Ukraine war hi rang takin ka ti tawp ang a, Palestine war pawh ka ti tawp ang, a tih hi i nawi em? Khawvel a ral muan leh nan eng nge pawimawh hmasa ber ni ang le? Kumin India ram inthlanpui chu ka ngaihsak hman lo deuh bawk nen chuti takin ka ngaihsak ngai lo hrim hrim a. Tling tur chiang sa lutuka ka lo ngaih ve deuh ngawt avangin inthlan boruak hre turin ṭan ka lo la lo hle a. Chutih laiin inthlan chhung a rei lutuk kha mak ka lo ti ang reng zawk a. Pu Modi-a te pawl eng ang takin chak ang maw tih chiah kha kan nghah a ni deuh ber mai a. Assamese thian pakhat hnenah Miracle thleng thut se a duam hle mai te ka ti fiam thu a, a nui huk leh nghal. Beisei lawk loh lutuk Miracle teh nau chu a thleng a ni ta a ni ta ber a, han ti ti chhunzawm leh lawk teh ang. He Hindutva politics avang hian India ram kan intih ta tu viau tawh hi kan tel ve lohna emaw kan ti hman lek lek tawh a. Hindu ram leh Hindu ngaihdan bakah Hindu ho thatna tur zawng hlira thil tihah kan ngai hman ti tuai tawh a ni a. Amaherawh chu tun inthlanpuiah meuh hi chuan India thlarau dik tak a rawn pho chhuak leh ta det det ni tur a ni. Thlan chhan tlak ka la awm e, a rawn ti ang vel a ni mai awm mang e. Nge beiseina meichher chu a la mit em lo ve, a rawn ti lawm lawm zawk. Sakhaw dang te hi he ramah hian kan tel a, he ram hi kan ta a nih zia hi hre thar ila. He ram thatna tur leh hmasawnna tur hi kan mawh a ni tih pawh hre thar leh teh ang u. Notice mite hian kan tih theih a tlemin kan nihna hi sawmsa hlawt lova ngaih a awl viau a. Mahse tun inthlanpuiah meuh hi chuan Manipura thil thleng te reng hian sawhkhawk a nei nasa tih a hriat ve mai. Hindutva party hian sorkarna la siam mek mahse a nak nemah zen sakin a awm nasa hle a. An hawlh lawr ber Pu Modi-a dinhmun pawh a hniam rawih rawih a ngaih a ni. India ram hi an pawngpal zut theih tawh dawn lo niin a lang. Thil mang leh ngaihnawm deuh mai chu an kulhpui ber Uttar Pradesh-a an tlahniam tlat hi a ni a. January thla mai khan Ayodhya-ah Ram Temple hawngin Chak an tum nasa rem rem hle. Hemi hma lawk hian state thenkhat inthlanah an che tha viau bawk si a. Mahse Uttar Pradesh mipuite meuh pawh hi an lo hmin kim hauh lo ni tur a ni. Union Minister dinglai 12 zingah pasarih an tling zo lo va. Bjp hruaitu lar Smriti Irani phei chuan vote nuai khat point paruk laiin a khingpui a hneh lo a ni. Ayodhya atanga hla lo te Sitapur bial an tih. An Pathian Rama nupui Sita pianna hmun ngeia an ngaih a, an han tla thum dawp mai te hian awmze thui tak a neiah an ngai. Opposition tan tlin ngaihna awm lo bial anga an ngaih avangin seat an pek mi pahnihin an hnawl thak a. Mahse mi duh loh lawm taka lo dawngtu chu a chak ta ruau mai a ni. Hriatna leh finna piah lama thil thleng thut thin hi hringnun hlimawmna lai tak chu a ni ve hrim hrim e. Hmarcha khovin rilru kan hmang thiam tan e. Manipur ram buaina hian kan ngaih mai aiin sawhkhawk a nei nasa a nih ka ring a. Zofate hi chuan kan unau bil te an nih avangin kan veiin kan lainat em em tih kan hre sa a. Tuna thil thleng hian state dangah pawh an lo ngai lungrun hle a ni tih a hriat theih. A chhan pawh Manipur-a sorkar mek party hian divisive politics, mite then hrangtu politics, a khel a a lan vang a ni. Kerala kohhran hruaituin mi rawn phone tumin sorkarna chelhtu party hi chu tun hnaiah chuan tuman an vote duh ka ring lo. Heti khawpa ram an tihbuai hnuah an la vote a nih chuan a mak khawp ang tiin ka lo hrilh ve ngawt a. Politics thila ka thlirna a dik ve tum tak a ni awm e. Tin, Meitei leh Zohnahthlak te inkara thil pawi tak thleng hi Meitei tam zawk chuan an support lo tih a lang theiin a hriat bawk. Opposition party candidate Congress hi vote nuai khat sangkua zariat leh pakhat laiin a chak teh reng a nih chu. Hei hian Meitei te kan hmuh dan leh remna zawnna kawngah thui tak a hril thei a hril theih ka beisei bawk a ni. Kum 2023 mla thlana seat khat pawh chang lo Congress Nagaland-a a chak nawlh mai te hi thil mak a tling a. Thenawm Manipur state thil thleng an duh loh zia Naga ho hian an lantirna niin a lang bawk. Bjp leh a sangawi zawnpuite party state-a rorel lai a hnan hneh rup mai hi India hmarchhak mite hi namnul mai mai chi kan ni lo tih a lang fiah khawp mai. Khasi ho pawhin Manipur buaina a thlen tirh khan Shillong Times-ah Manipur dawttu hi kan ni thei tiin an state tenat an hlauhthawn thu te article te an chhuah a. An state-a hnampui Khasi Zainchia leh Garo te zinga hem thlak an hlau ngang a niang chu. Rorel lai leh bjp sangawi zawnpui te an tla thum dawp dawp mai a ni. Nikum inthlan hma lawka piang Voice of the People party chuan vote nuaih thum sing sarih sangkhat zakua leh sawm lawih maiin hnehna a chang lawih mai a ni. DVC politics hi vul vulh zel a nih chuan North East hian kan tuar nasa dawn tih miten an hai lo. Mizoram chhim lamah te pawh hian an rawlh thui viau tawh tih a lang a, ngaihmawh dan thiam hle tur a nih ka ring. Hringnunah hian thlarau thil leh khawvel thil then hran hi thil harsa tak a ni ang. Mihringah thlarau leh taksa a inzawm tlat a, a hran bawk si vang hi a ni a rinawm. India theologian pakhat hian a sawi thiam hlein ka hria. Ka ril ṭam leh ṭam lo chu ka tan thlarau lam thil a ni lem lo va, ka thenawmpa a ril ṭam chuan ka tlan ka tan thlarau thil a ni a ni tawh. Ka thenawmpa a ril ṭam chuan ka tan thlarau thil a ni tawh a ti a. Politics pawh hi a chang chuan a khawvel thil viau mai thei. Mahse a chang chuan a thlarau viau thung. Juda ho, Assuria, Babulon, Media, Persia, Sal an tan chhuah tura Lalkura dintu Pathian thil tih kha a va thlarau rem rem em? Rom sorkar tih duh danna hnuaia Kristiante kum 300 an awm hnua chhuah zalentu Constantine kha Pathian bel ruat ngei niin Kohhran upa zinga mi ngei te pawhin an sawi a, thlarau hnathawh dik tak an tihna a nih chu. Politics thilah pawh kan rinna kaihhnawih thil a lo awm thin a, Chutiang chu hrethiamin mahni inphata kan vote hlu tak kan hman thiam a pawimawh. Politics hi kan thlarau leh thlarau loh tehfung pawimawh tak a rawn ni zawk dawn a ni. India ram pawh hian chu chu kan hmachhawn mek a, sakhaw zalenna kal zawnga kan vote hlu tak kan pek chuan thlarau takin kan ti fuh thei dawn em niang? Krista chanchin tha hril khap leh tul ti lotute mawng zawm phet kan lo tum emaw? Kan tang hma hai avang chuva democracy rama Pathianin ringtu puitling thil tih theihna min pek vote hlu tak kan neih ho lam taka kan theh thang mai mai chuan thlarauah thiam kan chang lo tawp ang. Ka vote chu ka ta a ni a, ka duh duh ka vote thei tih liam mai hi thlarau mi tan chuan a dik thei ngai lo vang. Kristian dik tak chuan ngaihtuahna sengin ram tana tha a zir tur a ni ang a, mahni tangma haina ni miah lovin a vote chu Pathian ram zau zelna atan a thlak thin ang. Chumi ah tak chuan thlarau leh taksa a inzawm zia a lo lang dawn a ni. Lok Sabha 2024 a danglamna siamtu pawimawh te, Exit poll a chak turu taka chhuah an nih hnu lawkah Narendra Modi kaihhruai Bharatiya Janata Party chuan inthlan result puanah an beisei an pha lo hle thung a, majority pawh an hlat hle a ni. Bjp te chuan inthlan hmain anmahni ringawtin seat 370 an lak phak tur thu sawiin National Democratic Alliance chuan seat 400 an lak phak tur thu an tlangau pui a. Exit poll lakah pawh NDA te narrative chu a dik dawn tiin chak hle tura dah an ni. Nikum December thla khan bjp te chuan Madhya Pradesh, Chhattisgarh leh Rajasthan State Assembly inthlanah chakna an chan bawk a. Kha vang khan Lok Sabha ah chuan awlsam zawkin chakna an chan phah turah an ngai bawk. An confidence chu Ram Mandir hawnin a ti zual a. Chu mai bakah Bihar Chief Minister Nitish Kumar chuan India bloc chhuahsanin NDA a zawm zui bawk. Mahse inthlan thawh khatna vote tla chhe lutuk chuan bjp ten an beisei angin thil a kal dawn lo tawp mai tih an hrefiah nghal a, an campaign dan pawh thlakin Muslim huan lam ten a men lovin an kalpui zui a, Hindu vote hui pup chu an tum ber a ni. Mahse inthlan thawh dangah pawh vote a tla tha tak tak thei ta chuang lo a ni. Bjp ten an beisei anga thil a awm lohna chhan ni thei a ngaihte pakhatna anti-incumbency kum sawm kum sawm chung rorelna kalpui tawh an ni a, sorkar ngai ninna nasa tak a awm ve tho va, chu chu tun inthana bjp te tichhetu pakhata ngaih a ni. Chu mai bakah Modi sorkar chuan India mipui nawlpui te ni tinnunphung tihbuai thil pathum, thil man sang, unemployment leh corruption chu a haider tlat bawk a. Thil man sang leh hna vang ngat phei hi chu kumin inthlana issue chung bera ngaih a ni a. Bjp sorkar chuan chhanna mumal a nei lo a ni. Chungtlakna Bjp te hian state pawimawh ber berah chunglam atanga chungtlaka rorelna a kalpui nasa tia sawi a ni bawk a. Chu chu an beisei an phak lohna pakhata ngaih a ni. Indian civilization hian inngaihtlawmna te, midang hriatthiamna te mai bakah hmelmah te pawh zah a dah chungnung tlat a, chu chu mipui nawlpui ziara ngah thuk takin a inphum tlat bawk. Chak tur chiang sa a inngaihna Ram Mandir hawn a nih hnuah bjp te chuan Hindu vote hui puk tura inngaiin chak tur chiang sa an inngai bawk a. Ram Temple hawn a nih hnuah opposition tam tak te chu an hnual hle tak bawk a. Tun inthlan chu thil pangngai a ni mai dawn tia ngai te pawh an awm. Ram Temple hawn boruak chu a turu tak zet a, mahse mak tak maiin bjp te chuan hlawkpui nan an hmang hauh lo. Ram Temple awmna Ayodhya ngei Faizabad constituency-ah pawh an chak chuang lo a ni. Congress manifesto thur bing lutuk. Bjp tena an tihsual lian ber pakhata sawi bawk chu Congress manifesto an a thei ang bera bei a, kum 1935 a Muhammad Ali Jinnah kaihhruaia siam Muslim League manifesto nena an khaikhin vel chu a ni. Congress manifesto an beihna lamah Congress document chu a lailum an luah tir zawk a, sawi berah mipui nawlpuiin an neih phah ta daih a. Congress ten agenda siamin bjp te chuan an bei zawk ta tlat a ni. Constitution chungchang bjp ten. 400 par tia slogan a naupui chuan hlet a chhuah bawk. Bjp leader Anand Hegde chuan Constitution thlak danglam turin bjp ten seat zali kan mamawh tia a sawi te chuan Dalit leh backward class ah hlauhna a thlen a. Bjp te chuan an constitutional rights leh privilege te chu laksak tumah an ngai a ni. Chutih laiin Rahul Gandhi leh India leader te chuan Constitution bu chu rally an neihna te kengin chumi hmang chuan vote an dil thung a. Dalit te chuan Constitution duangtu ber BR Ambedkar kaihhnawih a inhnialna awm thin chu Ambedkar legacy beihna ngaiin an tei thei lo a ni. Reservation-ah hlauhna Opposition te chuan Constitution debate chu reservation lamah an kai lut a. Bjp te chuan thuneihna an chang leh anih chuan SC, ST leh OBC te hnena laksak an tum tia sawiin chu chuan heng group te ah hian hlauhna a tuh bawk. Hindu leh Muslim rhetoric Prime Minister chuan communal line hmanga vote then darh a au Prime Minister chuan communal line hmanga vote then darh a aupui bur bawk a. Muslim ngaihtheih lohna lam hawia thusawi a neih fo chuan voters te a hip hauh lo. Campaign laia CSDS survey neihah pawh voters te chuan Hindu leh Muslim inbeihna lam hawia thil sawi chu an duh lo tih sawi a ni a. Survey neihah chuan 2% te chauhin Hindutva chu election issue ah an ngai a, 90% chuang te chu India chu plural society a ni a, chutiang chu a ni reng tur a ni, an ti thung. He inthlan hian Hindutva limit zia tho langin communal polarization chu economic delivery a chhiat bawk si chuan a kalpui tak tak thei lo bawk. Muslim te beihnat an nih poh leh bjp te duh lohna a intilungrual ting mai bawk a ni. Opposition tum ruh. India bloc te tum ruhna chu factor pawimawh tak a ni bawk. Opposition leader te chuan bjp te chu bei char charin an narrative dinchan tir turin hmun awl an pe duh an pe duh miah lo bawk a. Hei tak hi ruling party tihlawhchhamtu lian ber pakhata ngaih a ni. Rahul Gandhi Kumin inthlanah hian Rahul Gandhi chu hruaitu tlak tak tak niin a hlangkai a ni. A Bharat Jodo Yatras pahnihte chuan Congress leh Rahul Gandhi a ti chak hle. Engvangin nge bjp tena mipui 80 crore te tana free ration an tiam chung pawha seat 272 an lak thei loh? Inthlan tin hi a danglam vek a, tunah pawh bjp kaihhruai sorkar a piang leh tho mai thei a, chuti chung chuan bjp vung taka vung tak kha a awm thei tawh lo hrim hrim. Chuvangin hun lo la kal turah politics danglam tak India-in a tawng chho turah pawh a ngaih thei awm e.